Sanu chuina rap thak ni khachu kan kho sapel thang hobin sahualan rota keipo sapel ve thin kania wangin mi chu anran som ve a keipo chuan kaman thoin kalo chang ve maya achang tur panga vel le a hual tur somni don chu tuk thuanei khama chuan kanin nga khom na hmuna chuan kan thu ther for to mai ani a hual tur zinga mi pahni hian uifing aron thaw chua pui ve boka arot chuak to pain a khana ti boka sa anlo omani nga chuan kan ta ngei porinom akal turang angte kan chuak khom kim nuwa chuan kanin zui chuak ta dul dul maya kan ui hruai pahni te po voi tam tak sapel thin ten anlo hruai to thin ani boka an phur hle maya kai be lo chuan kan thlop zol wani ber mai kan kalzel nuwa chuan kon pakhat hi kan thlenga chuta kan hansoi khom nak naka kan sahwal na mun tur hi lui kam hnai ania a hual tur te chu inzar pharin lui mong lam hret tlang dunga tangin lui na lam panin mual wang tan zongin aron chawanga achang tur te chu lui na lama kan lo om mai donani kan din khom na chu a hual tur te an kaltran tur zon velania tlema achak deu wangin thom po kan la dim nu tuk lowa a hual turate an kaliam hnuwa keini po kan chan hun lam theu pan chuan kan kal ta ngal nal nalani reideu hle kan thun hnuwa chuan ka thlang deuh phe a chuan au thom le ui bau lo thom kan hretamaya aron hualu dan tur kan soi uluk boka sa omani ngat chuan kan chan na mun khoi molai bera chuan aron tlan ngei don ti po chiang ta reivak lo kan thut le hnuwa chuan a hual tu te thom po a hnai to khop maya kanin kara chuan sangal hok dot thom po a riat thei to chuti lai tak chuan a chang zinga thlang bel lui kuang hnai berami silai chu a puak khok ta dur maya kan han ngak de ta meron ko ta ka wangin keini po kan chuk ta ni akana mun kan zu thlen chuan thi chu alo bonwai maya a hual ho po aron thleng chho to akap tu pa ber chuan adar vela ka kapin ka hria atia ti chuan chui chu kan tum ta ni a hual ho chu kan hnung deuh hleka man mo lu tuk lowa ron kal turin kan tia ui fing pahni nen chuan kan chui zui ta ni atir lama chuan a thi chu a bona sain a hnu chu a pherna savio maya thuya tlan kan ring lo kanui hruai pahni po an zain an tha ala tho khop maya sa hnu chu kan chui zela chu sala chuan a changin lui chu adaya a chang le khomola akai le thina thui deuh hle kan chui hnuwa phei chuan a hnu po hliam nei lo hnuang mai hian a fel faya a thi po a far to lo nge kan mu mai pal ti hriat lo hian a bo ta vek mai ni chu khuala tlai lo boka a hnuai ro chu chiang takin kan la mu thei thunga kan chui zela a hnu po kan hlau ta zau mai kanui hruai te chuan arima tangin akal na hnu chu an chui zela toite kan hanzuya sa hnu po kan mu vele mai zela tu mai po chuan kan chui thui taru tuk mai chu makan titlang to in alangani atira a hnu pherdan le thibuak na saddan ngai tu kha chuan thuya kal kha arin omlo viau si ani sa hnu la chu alakal zel bok nen han chui zom don lo ngotila patling rualin tha sengin kan be ve toa sa chuak lo po ni lowa a chuak nge ya kan hliam ani nge sia chui zom zel lo thei lo ani sia kan khoram po kan pel ti ta der mai nero chu kan chuak ma boka ala sang thaviau mai chu tak chuan chui zui lo thei lo din huna min siamani nitlaw don roya chuan kan thenom khoram loidung zel lani si ruama kan chui lu ta alei alu nem deu wang chuan sa hnu po kan lamu pia viau zelani chuti lai kan thlen chuan kanui hruai chu anding deuh chut maya sa hnu chu keini chuan kan lamu zel na engthil nge an hriat bik ti hriat chi lo hian kanui hruai pahni chuan mihring chu miron bel ta chut maya an mei an khopa an chik deuh hur mai an phi deuh cheng bok nen
ke ni ho tak po chu min ti hral hai let ling phian maya kan zinga au pa ber chuan kan sa chui kan chui thlen na mun hi a fu don lo tok mai tloma han lak hlei thei po ni lo ve voin zong kan chung fu lo tum ni mai te se khuala hi hei athim don roi to ni sia kanom na la kan khoram wal pon lamani to bok nen ha pha viau mai la election mai te angu aron ti ta khau mai le ka ngai dan chu ani lo viau maya hei le chen kan chui to a mor po kan bok fel thei trep to ang ti la ya chu tianga kan zinga upaber mai le kan lo zaruk em thinin ho mai arot chu karil rem zong chu alo ni wak lawani engma phei chu ka soi lo na karil ru chuan amma kalau da san thin na te huai kalau ti thin na te chu are vek maya karom na mun chu a hlau wanga le du ni karing ta tlat mai ron tong chuak lein ti ro ikirangu kan nau te ho po anon thleng ve don nai to ang ti le han kal mai chu arwal ti ti tamaya midang chuan an zui ngal vek bok nen la chui zui chu du veu mai la thil moi ani to si lawa kan le tran dek dek chu kan wi hruai te ho la chu kan kal lama kai din chop ngai khopa chak an ni ta hau lo le nga la mi chu an kal hlat san du ta der lo mai chung te chu thin tirim zual tu an ni hial maya thui vak lo kan kal hnuwa chuan a hual tu ho kan hnuwa ron kal ve te nen po kan in tok ta mai rengani kan chin te chu a soi ngal zung zunga an ni po chuan a di kan ti ve nge ni an bo hut huta kal ngal mai an tum lai chuan kain sum zo lo chu ka tong chuak ta hei le chen kan chui to a ha po kan ha pha to hle maya chu ti lai kar han ho sang le te chuwa ka ti ta phong maya ka soi zo rual chuan a chang ve jinga mi a kap tu pa ber chuan dik chi mai uinan chhuingam to lo wang mai le ngal ke chu ka ho don lo ka chui zom le don aron ti ve ta midang hawe ro chuan ho mai chu an du ni mel chu ta ke chuan local ro kan chui zui don nia tuna let le nga lang kalo tia ti chuan kan kal ta nga lani kan kal tur chu minen thap maya kan ho tu pa berin film khuruo tia miron auzuina po chu chan tla ka kan ngai to lo ni ber mai kan la kal halo boka thui wak lo kan kal hnuwa chuan mei cherte kan siama toite kan kal le chuan kan hnu chui kan kir san na lai po kha kan thleng le mai renga khuwa la thim chelo boka mei cher chelo chuan zialte kan han zulea chuta po chuan kan ho tu pa chu kan rel pa bok ka thian pa chuan thian te saka po chui pui pe lo akap tu ni se anom lo zia an sheve mayang ati zui bor mai bok meite kan zuk ve nuwa chuan khuwa po thim chiang ta viau maya hun po aral ve le viau to te chuan uin sa nu an kal san na chuan kan pheya mei cher chuan kan han ena rinai tak chuan akal thei phian mai sa nu po kan mu phei zela chulai ruam to pa chuan kham sang vak lo hi lo oma chumi noya chuan sa nu chu kan mu phei zela chung lai kham la chu ruama om ti taka akham pang vela tang chuan tui chu a far de reng bok nen hanin ti huai lui viau mai la ka thian pa chu ani ve lo chu ka hrelo ma se ke chuan ka ti ru deuh tran tlat maya a vot deuh vur mai bok nen mul thi chu ading deuh uai mai ka mor deuh sungin kain hrebok ka thian pa chu ka zui ve zela chu ti lai tak chuan kan chunga thing buk deuh taka tang chuan thil ri deuh suau hi kan hreta thut mai kalo hlau ru deuh to nen ka au chuak tre pani ka thian pai ro chu karinai de na lo huaya khatiang te chu ram hnoya chunom ve tur lom atimaya chu tianga kan kal le tur chi chu thi lum deuh puk mai hi aron tho fu maya kan mei cher po chu athi ngal mak mai chu thi la chu arim chem e mai le ngala kan mei tala kan mei cher ken han chit kai le kan han tum chu thi bok chu meya alrual chuan aron thole thin nen chung lai ram la chu athinga lianin aruam bok sia athim cha mu phi ni mai ka thian pa din abula chun ka pheya engtin nge niang te kan zo chuan
helai muna hi chuan cheng an awm ani hi chu wangin kan duangin kan che thei lawang chu wangin ruam hi chua sanila naktu kho ena kan chui zom le don nia atita ni zan khat cho han nei mai hi chu ati thei maya ma se tu ka chuan eng te khuna nge kan sa chui chu kan muanga eng tianga thui nge an kalanga chu mai ba ka aka fu vak lo lo ni phei chuan kan mulo thei tho sia ti te chu ka ngai tua ka ya tlai lama ka thian te kalo zui ho ve mai lo kha ka in chhir ta viau maya ka thian pa chuan ka lang heng lai hi chu chua san vat te ang ti pa in kal chu arwal ta ngal ani kan kal tran che chu kan chung lam thing chu na sa em mai hian aronin soya patling o lian fe mai hi aron nui khek war mai bok kei chu chazui tur ka om talowa ka thian pa chuan ka bana miron kaya kan che vel mun tin atang chuan thom chu aron chuak ta chu mai le a then an trapa a then an nuya a then an kuk roi mai bok nen ka thian pa po chuan chazui dan chu a hreto bik lowa kan ding dun rek mai chu tianga kan din lai chuan keimani miron su fu chi asi lo hian engemoni hi aron thlok fu mai le nga la mang chu ang du takani chunglama tang chuan eng tuinge ti po hriat lo hing le arim chem e mai hian mi chu aron buak le ngal nen kei phei chu ka khur che le to ni mole malpo ka nei hlei thei to lowa chung thom hola chu an re mai du lo le nga la kan bul khama te chuan pu ka om ka hre si lowa puk chunga tanga thom ran chuak ni om tak hian suka bodeng thom ni om tak chu aron rile dup bok nen ka bing chuk mai ka thian pa chuan soi nei ani ti chu ka hria ma se enge soi ka hre to lowa thom po chu rei phe om nuwa chuan are tran ta ni kei chuan han che zui dan tur po ka hre lowa ka thian pa chuan ka ban aron kaya thim hnuaya chuan kong in dap chopin kan kal le ta ni ruam kan chua san don trep tia chuan kan ma chuan palian pui mai hi alo ding peu ul maya ke ni po kan ding chiang khop mai thim hnuai kal kan ni boka kanin mu meu chuan kan kara hlam khat bak atla to om lo ve chu pa chuan mi chu amel run mai nui khek war chung hian azuang wak mai ambo zui ta ngal dei mai ni ka thian pa nen chun chak takin kan kala ruam po chu kan chua san fel ve le thei sha mani munrem lai dewa kan dinga engting nge kanom je rang tia kan hanjo chuan ka thian pa chuan khalai ruama ba khan min ti boi lowang henglai a chuan anron kal lowang ta hian riakila naktu kho ena kan chui zui le mai don nia atita ni meite kan chema ka thian pa soyang tak chuan mi chu aron ti boi zom ta bik lowa atu zinga chuan ma taka kan thowa kei chuan chui zui le chak na ka nei to lowa ka thian pai ro chu ala phur khop mai ti chuan kham hnuai ruam lam chu kan pan le ta zan lama khatiang khopa thil rap thla kan ton hnu poa ka thian pai na hlo na tel mi lowa abo zui le ngam chu mak ka tin ka ngai sang ro riau to maya kan hnu chui top na kan zuk thlen chuan chui zui em po ngai lo hian zan lama kan thil ton tran na a thlang loka chuan ngal pui lian thaim mai hi alo tlungut mai a thlang a bul deuh loka chuan si lian vak lo hi alo om ngal bok nen zan lama kan hlona zong thei ngil chuan sa chu kan pu dun ta a ko chung le a sa then kha chu mau theya kan chuma a lian bok nen kanin sing sak fel meu chuan ni po asang to hle mai kan pani mai chuan sa chu kan phur zo don si lowa arima chiat lo nan kan rep dul maya tuk chuan ei hun pa ngai pel hret to ang tia chuan kan sa chum te chu kan eya kan ei lai chuan kan sa hnu chui to lama chuan tong ri bor thom hi kan hret atlat maya atira chuan kan phok hleya ma se reilowa amani tlai lama kan thian min ho san tum tu te ho kha anron lang hlon mai le keini po chuan hlim takin kan lo chhona kan ho tu pa chu aron tong chuak leya nimin tlai lama let ka ti tlat na chan kha chu helai mun hi ka boi khat kal nga ni to lowa
nang ni ho sapel ve ma dai khan kalau kal to ni nang ni po ni zana helai muna hunin mangani nga chuan engemaw chu intong nge yang atia soizom lein khatiang thil kha in ton ve ka du lo wanga let le rot kha kania atilia keni po chuan lom takin kan lo poma kan thil ton te kan han soi ve chuan kan ho tu pa te ton nen chuan adang lam na chu atlem khop mai kan ho tu pa bok chuan khatia kan in then tak nuwa khan kan ngai tu chewa kan khoram kan thlen rualin mut karota zinga thobin inom na lam karon pan le ngal wang wang ani atile bok ti chuan sa chu in phur semin kholam chu kan pan ta ka thian pa lo huai sen zia chu makka ti top theilowa khuwa kan thlen nuwa chuan sa te kan in sema mani in lam pan chuan kan che chuak ta hlomani makati deuh chu kan san hu chuin khalai muna pan tla chan te khatiang chen kan kal to chung sia alo thi mai dan te si kam maya alo thi kher chan te le kha jana kan thil ton nen khan engin zom nange an ne yang ti te le engin zom nange an ne yang ti te chu thil mak ve tak zong ani nge mai le pekhu mi tha he thil ka ton na mun hi aizol veng pakhata niya aveng ning hi talan du viau thin mai la kan thil ton na veng te tan hian alom om lo thei ma wangin aveng ning hi chu tar lang ta lo mai la zirna ka chol san nu re lo te a chuan kum no pang te ni chungin rui thei thil te kan ti ve nen tle rolin lak pa chho hun lai niya chutia rui la pa tak le ka huai bermotia kanom ve lai chuan khowela hian lungkham dang reng reng hi kan nei lo chutianga kan rui thlevel mai mai chu mei che then khat pa min ti tu le min ngai sang ro riau tu hi anlo om ve ni che kan yang chu an thian te hian min hril ve le hlol zelani tuna kan nu po hi kan tle rol sual lai taka ka nei kha ni ve a kanu poi hi ka classmate ni thin lekha thiam thei thak le thuai em mai kain khom hian ka lekha zira te boi lo tia in khom tai mai em thin ani bok midang pon an chungen viau thina ma se mishing hi kan na nangota in te hi alo dik lo ti chu ke ai hre chiang hi an om lo ve chu tianga thuai em le nung chang thaim em chung ko pa ngai taka tanga sei lian chuan kei lekha zir pe do lo nun zalen thak le lawanga school chol mai le mi ten nung lama tanga an nui mai tok leka milak tlak lo rui thei thil tina saim em mai chu min du ve tlat mai ni chu sunday tlaya kan leng chu ka rui le to hiau maya ka rui phur chuan ka bial nu tuna kan nu ni ta hi adu lo chung pot luin ka ru ta ni a chung te chu anung oi lo viau maya ma se kanin ru ve tamiau sia hanti vak dan chu om si lo wani kan lo ngayang ut hi lo ni lo wa nupui nei hi thil nu ma lo ni hau lo mai ka rui thei thil ti zong ka thla chuti chung po chuan kan nu chu ka chom zo tong ani ni tin thingtlang a lo thlawin ka phea kan nu na tho ti la chu tloma kala ve deuh tlat mai bok kum khatvel kanin nei nuwa chuan karil ru ka siam fela thingtlanga kolani chuak chiara na thoa ei khop tong tho chuai chuan khopuya oma ni tin in hlo fa om chu tha ka ti ta zoka ti chuan kapute ten in lua tur te milo zon sak veya aizola chuan kan nu chu ka chhupui ve ta tok mai aizol chua chong veng pakhata chuan kan nu nen chuan mi in hnuai te reuh te chu kan nuwa ve ta ni kanom lima chuan kan harsa in kan buai ve khop maya kapute te chungin min chom dol thapio lo pheise chuan kan chung kwa chu kan buai ve viau nge yang le ma se kan hanom reya regular in hlona te kan muwa kan nu point ko bara te akhe lo ve thina chome te aphur ve bok kan khosak potlem chuna zia chobe tana ma se ni khat kan ha thok ka ho chu kan nu chu ka mutamai lowa ni dang zonga kan ha thok mi lo muaka in bual na te min siam sak thin kha niya
chu tianga boi ruk viau lai chuan pindan lama chuan thawm ka hreta rang takin ka tlan lut ngala kan nu khuma lo mureng chu kawa boi pui ngal sok soka engtia na nge ti kan zo chuan kan nu chuan nau pai thu lo soita ni aum nuam theilo chu alo muwa chu thu kan ria chu kalom lutuk chu ka lo chawin ka in ria kan nu chu engma ti lovin kom tir ta hun alo kal hreta kan nu pon fapa mel thadeu mai chu a hring ta kalom lutuk chu ka chuak lo chawani kan nu nen kan in etangin kumnga vela liama kan fa te po anlo lei kang ve deuh to har saim em chu ni to bik lo maila pa mei ti taka pa berin na ka tholo chuan chung ko in kan ngei mai don ani sia chau chang le nom sam lo chang ve thin ma se nu pui fanau te tan ka tho nge ngai le thin ani aizol kan chuk lema min ngai ven ve em thin to pi khumi po kanom tir ai kha chuan tar to takani natna zonga dom lo ber mai le tri biome em mai kan sar natna ala nei bok nen tho po tho chuak pe manglovin khuma chon ni tin hun chu a mang ve deuh chot to mai han kan ve po du thin viau mai la kan la chang chenoi ve nen ka kan hlei thei thin lowa tlai khat kan ha thok ho chu kan nu chuan pi khumi zual tho chu mino hrila intifai sok sokin cho po e khomong to lo chuan anin lama chuan ka tlan chho nga le ni anin hi kanin chak deuh loka omania kanin in kara hian step oma kanum na hi in hnoi berania kanin lu nei tu te omna tang chuan anin chu an kot lok hi ni mai pi khumi te in hi an hnuai lam chhong ni chu kon hri tania an mani omna achung ber hi asam tai pani a chhong chung bera omania tual zol chete omin an siama anin hual chuan varanda ombok an tual vela chuan pangpar hi an khoi ve nual bok anin ka han thlen chuan mi po an lo om nual towa ti chuan kan men pui ve deuh char chara tlaivar pui chu handu ve pheu maila nupui fanau te e tur ni tina tho chuang ngai kani bok nen zandar som pakhat vela chuan ka ho thlata ni khuwa chu alum ve bok nen rum tu ver chu hongin pikhumi te in lam thlir chung chuan zial kan zu wanga pikhumi te ina po chuan leng an la om ti hria tak hian an thom chu alari deuh mam mai muthil tuma tu ver kal kan tumin pikhumi te in lam ka han hoi chole chu ka thil han mu chuan min ti phuna sange mai ni chin maya pikhumi khuma muba mai in leng te po chhon pe lo le chet po che chang pe lo an tual zola an pangpar khoina pot alo rem fel lai chu chiang deuh mai chuan ka han muta ni chu le deuh dorin kan en chiang nia alo bo dai mai ngun le zola kan le po chuan eng ma chu ka mu zui to box si lo eng thil nge niango tia ka ngai tu lai chuan an ina tang chuan in leng then khat trong thom chu ka hrelol box sia ka chang mit vai velin ka mu sual niang ti donila thil ni theinin ka hre box si lo ka hnung lama tang chuan kan nu chuan eng thil nge nia tin ron zota eng mani lo ve tin kalo chang maya ti chuan kan mu zui ta ni ma se ka thil mu chuan ka om chu atinuam thei de lo mai ka ngai tua chhun zama chaw mit vai po ni se thil che son lo thil dang ang tak mu chu ni se ka hre thiama ma se a chenge ya a thil ti zong zong po chiang takin ka hmonge box si ni mu hil thelo chuan ka ngai tua zan khuwa thak maya jinglama chuan kalo mu hil ve niang chu kan nu chuan choi turin miron kai thowa ti chuan angai te bokin ha thok tur chun ka chuak le ta ni nilenga na kan tho nuwa chuan in lampan chuan ka ho le ta nak naka kan nu ne na pikhumi chanchin kan zo chuan kan nu chuan ziom lama pan theilo thu le in leng anum reng thu chu alo soya chote ein kan intifaya zan masalama kalo ming rei deuh nen pikhumi chu han kan du viau maila ka taksa a chaw tong khong ve to nen han mu thadam chu ka thalel ve box sia kan nu ne na chuna ma chu pikhumi te na han dak ve lok tur chon ka hrilta ni kan nu po chuan ole te min chang ve mai boka
kan nu chuan nuwa chuan ka fa te nen chuan kan mu ta ka fa te po an mu thil hma chuan ka mu hil nga lani rei po ka mut hma in ka fa te tong thoma wang chuan ka hara ka fa te ka ba mu chi chu ka har chiang khop mai ka fa te chu khuma tang lo chukin chuata chuan pikhu mi ho chuan an lo in fiam chu ni in chiang dewa kanen nuwa chuan ka mu lai chuan pikhu mi chu ka ruma tang chuan a chuak nga la ka fa te po chu khuma chuan ron lon ngal soi mai tur po selawa ka omreng lai chuan kan kong khar chu aron in hong ri roka kan nu lau thong em aron tlan lu chuan ka bul chu aron thlen chuan pikhu min ka ming lama aw ruai thule a kut vai vak chunga anui le chiam thu chu miron hril ta ni hetiang lampang chi thil hi engma kan na tong ngai lo bok nen kan hlau khop maya ke po chuan ka thil ton chu kan nu chu ka hril ve ta kan nu hlau lutuk chu a trap ta hial mai kan fa te la chuan engma chu an na hre thiam ve bok si lo nen patlin chu har takani ka huai sen na zong som khomin ka inti patling luya kan nu chu ka hnem ve ta rei po kan lo ma chuan kan chauka kan thleng le bel chu khoi tu anom ti hria tak hian atlari rum mai kanina sazu anom ngai bok si lowa chu tianga ron rile rum thin chu enge ni chi chu hrelo mai la han ngai ruat thiam chu kan neya ma se enge ni ti hretura fia turin ka huai sen na chuan a dai tangang lowa kan nu la chuan ke ai mai na hlau mo ti mai turina khora a trap char mai sia a to ba chuan thile thi tin khuma tang chuan ka chuka room kong khar chu hongin ka tlan chuak ta ni chuta kan kong ka chu khoi tu nom ti hria de mai hian ein hong rok mai engma mulo chun ruma chun ka let lea engma ka mulo wang chun ka hlauna chu are ta deu kan nu khona salutuk le trana satlutuka wang chuan kan fa te po chu an lo trap veya thomin min kian san mai done mo kan ti lai chuan angai te pokin chaukalama chuan thom chu aron om le ta lau du to bik lovin ka chuk lui lea thom po chu are ve le mai bok ti chuan akha tok chuan zan khuwa thak chuan thom chuan min chen chila achang chuan kanin chung le bang vela chuan atak mu tur om si lo athla chau mai chu aron tol ko le zoi thina jinglam da thum vela chuan kapute chuan kan chaukalama tang chuan miron kowa pikhu mi amboral tho chu miron thrila in sing sakve langai don sia han chho veila aron te chuan kanupui fanau te chu kapute nupui kapitei bula chuan kada te chuan khohar in lampan chuan kan chhota ni midang po chu an lo om nual towa rewak lawa oima information a chuan pikhu mi boral tho po chu anon puang ta ti chuan tlaiwar puining ma thil dang lam ka ton tak lawa chuan ka thla chu amuang ve ta deu atuk lama kan voi zowa chuan ina chuan kanupui fanau den en chuan kanom thap maya zan lama engma thil dang lam kan ton lo thu te kan soi chuan kanupui po chu athla muang deuh ta niang chu erong te bolin ache sok soka ma se thlamuang taka kanom lai chuan ahma zan lama kan thom hredang bok kha kan hrele ta kan nu ka khongai lutuk chu ata nengma hanti thei ka nei bok silo ka in thiam lo ru khop mai kar kha chung vel chu thom chuan min kian san lo hrim ke chuan ngaya ka nei chho tan to viau lain kan nuai ro chuan ngaya anei hlei thei lowa atopa phei chuan kanin lua chu kan son taringut mai a hnuwa kan hrele dan chuan ke ni mai ni lo midang kan thenom kho venga mi te po chuan thom chu an lo hre ve ka lo ni kanin lua te kan som hnuwa chuan engma kan hre zui ta lowa nun pa ngai tak chuan kan nu ve le ta ni ma se helai veng kal hi chu ka hre deuh to ni ram huai ti buai ka chau tuna karon soi tur hi ka tlei ron laia ka tona nia kan khuwa dik tak hi he ka thil ton na khuwa hi ani lawa kan khuwa hi ram buai laia khuwa an khom thokhatna khan min khom tela keini point kumno pang chhelu tuk to lovin kan hre phak ve ni khatianga kan khuwa omta ka khan lo thei lo na wangin mani khuwa chu asan alo ngai ta
kan khua kan chua sana tanga kum thum na vel ani to ome kan khua min son na khua hi kan khua tin ka soi mai ange kan khua chuan mun dang an soyang em vai sipai chu an sual lowa kan khua an son ani deuh maya kan nun phung po apa ngai khop mai eile inai ro kan har sa dewa chuti rolin nula tlangwal kan tama engkima intui chua tham kanoma mani to ka kan tleirol chakwe wang lai theilo nei lo nia in riat hun lai le nei lo anga in ngai lai kha ani ve bok kan piante alo thawe pur mai nen mi pa ngai chunglam hreta boruak khip kan lo ni bok nen kan kho chua san tak ai main kanom na khua chu am boruak chu anwam katima azo kani kan khua hian thil engemo hanti khom hi kan warem ema nompo anwam veu thina zan khat chu nula tlangwal rual hi kan thianu teina kan zai khoma atira chuan kan thian ho bik mi som velin zantira kan trana kan thom hriain midang chu anron kalve zela reipo ani main kanom na inchung le nu kapuya chuan thalai rual hi kan ther fur to mai ni olen lai ni boka chu tianga kan kal khom tam ta zel mai chu inrat phor hlomin zan rei lutuk ma chuan ar so chiar e chu kan ti thlota der mai le eng tin tin mo tho khomin ar pum ni chu kan nei ve thei maya ar te kan tua zowa so chiar kan siam po amin le dai to dar kuwa apel hret to tia chuan kan len na pa ber chu man mu ang reng tak hian ron honga chu tianga pa ber ron ho ta hlop mai chu kaini ho po chuan kan zai lai chol meu chuan kan lo thlir thak mai ni kan len na pa chuan thodeu hlop chung hian pikhu mi boi lea am boi pui tu tur mi pan tam lowa afa te ho an manga ang khop mai inwakal ve do na moni le aron tia pikhu mi hi tuna kanin son lo na khomi pa ngai he nia keni pon kan pem nu tira chuan kan hre lowa a hnu dewa aron boi ta ni pa ho an tlan khoma an man beta an boi som thina ama hi ram huaina alu chil an ti mai thina a boya chua chang chuan a au tre roi thina mi patan po mani maya hanman ne rual lo hian thachakna hian apoi thina ama hi nulian ani lowa fanu pahnia neya apasalero chuan aboral san toni abuaya chualo chuan no fel le zai dam em mai in ngai tlom tak ania abuai po hi achuak zan lawa kanom nu kum ni chung po hian voi khachi ala buaya tunami nen hian avoi ni na tina ni chu keini ho po chu a me pa in pikhumi te in lama chuan kan phei ngal hu maya kan wat hen chuan papa ni hian an lo la chai fat mai kan le na pa khan miran hril mange thom hrewe midang ho chu an lo la kal man lo zo kan wat hen chuan nu palinga vel le alo man bet tu pa pani te chau chu an lo la oma asira chuan pikhumi fanu nula ve wai to pani te chu an lo tap fap mai bok alandana chuan annu chuan anunau chuan lo be atuma angber maya anunau chuan inveng rudeu si annu kalham ngam si lo chuan an lo ding reng mai keini ho chuan pikhumi chu kan bor ta luaya ke chuan karil ruin hetiang nu uai thalam to nulian po ni lo engchakna pon puise ama kaltlanga tha an thoni phot chuan keima poin kaman bet thei ome kan diril runi man betum kan tam ngai tuin kan man bet hlei thei lowa keimani le keimani chu kanin dip jok hialina langani pikhumin tranan lang le deuh chuan kan dar le hak zela ke phei chuan ama po chu kala khoi fu ve lowa midang hnunga tangin kalo ban vel mai ni reingial kanin chai hnunga chuan pikhum po chu aran zia ta dewa midang ho an kalson don lai tak chuan katlom na dewin pikhumi loading thalai chu mi mulo lama tangin aban bula chuan kawapia deuh to ka ti chuan midang horwal chuan
engma ti lo ang mai in thut mun chu ka rem ve a pikhu mi po ngai tua to lem lo chuan ka ti zui ve ngal bor mai bok reivak lo chu ka thule to ang pikhu mi ka ba en le chu rum zat mai hian mi lo en reng mai atira chuan ka phudeu zuk maya ma se pikhu mi chakdan kha chiang takin kala shelo boka zamna nei ei lo hian kamel let ve ngal kok mai ani point mundang amel ve le maya akha tokin kamit mei ta zau bok pikhu mi po chuan miron mel le zau ti po ka ria chu tianga kanom lai chuan aron boi lea tre ruai chung hian dinga kalo en renga miron be tum hian kalam chu aron pan phei ma se kabularon thlen ma chuan ama ne thu te chuan anlo dang le mana chu tianga kan bo le tak luya chuan ani po azia ve le ta deu a thu ve hle maya ke chuan ka thian ten an man lai po chuan nu wai thalam to mi parwalina han bor tak chiam tin pui po ka pui du lowa darkar chuang kan thut nuwa chuan pikhu mi po khoma amu ve ta ni amit meng chu azia deuh ta ka wangin ka thian te ho chuan kan so chiar chu ei an rot ta ke chuan a boi le thut takin kalo om puyang ka ti deuh tlata ani ho pon min kalsan ve maya ani na taka chuan han boi le se keima chawa hanman be vel chu ka chak em wang zo kani ka thian te an kalta ka chuan pikhu mi te phanu pahni point ka tong an riat chuan an lom ve mel khop maya in leng dang te an ho sap mai a ho tura piang chuan mi chu an fak pa zel boka nuam chu ka tiril ru phian mai le in leng ho po an ho king towa jinglam da ni vel ni to ome keipo pikhu mi phanu ten munna tura min siam sak thut thleng se a chon kamu ve ta ni pikhu mi chu kangai chang renga thomeng ma anei box si lo kamai mi chinga mu hil chuang mi lovin pikhu mi aron chet le hun chu ka nga krana kamut po chu a chuak lam to ni thom ka she box si lowa pikhu mi phanu te pahni po an mu hil to ti hria takin an thori sak mai kamit chu kamenga kamut thil main hoi khatal mule chu tha ka tia kamut na tanga thawa pikhu mi mulai va en tum chu kania chu tianga ka tho pikhu mi mutna pan tuma ka ding tur chuan pikhu min amun na khoma tanga thu chunga aparda zar keu chunga rumem maya milo en chu ka ba mutani ka thu zui ngal nok maya ka thawa chuan min man deuh tlat maya amit menga chuan a thin chu arim melem maya min piai tu ni ti ka hriat lo ringa ni mo min ti ni mai hian ka hriani ma se engma tong thomom si lo ka puan sin chuan kain lu khu pa midang om laya karil ruang kha ka pu thei ta ho lo mai le ani chu aron boil ang ti chu ka hlau ta ema aron chet hun chu ka ngak renga amma luka ka nga da ne ro chuan inang lo takani wa nei thak de win khowar thleng chuan thom chu anei ta lowa ma se chumizan chuan chin khat po ka ching lowani aron khuan ta ka chuan ka veng de huaya launa chuan min la kal san chuang hau lo mai pikhu mi fa te pahni po ma taka ni chua ma chuan an ron thowa kalo meng reng min mu chuan min en de wang mai lom thu te min ril luama karil ru chu min riat pui se chuan min ngai sang vak lo mai the ni an ina chuan rei po ka om du ta lowa thing pui min thlit an tum po du lovin in lam chu ka pan san ta ni anin le kanin hi ain hlat vak lowa kan kom chak lampanga oman niya a hlat lo ngai tua chuan in kalpona hi a tha vak lo thung kal chungero arei ve tho mai in ka thlen chuan kanu po alo tho towa kan thenom pa po tap chaka thingpui sen inin alo thu wang to mai ani hi zanlama pikhu mi boi pui tuwa khan atang vea ka chin chu ka chung te alo hril to niang chu kanu po chuan melem mai hian melo ena ma se an riat pui si lo chuan ka zak rungoi ngoi zo kani kan thenom pa chuan
zan rei lama kan chin te chu min lo zota ba nuai hian engtin ma om zui to lo ka ti thei ram chawani pindana chuan ka luta ka khuma chuan ka mu zui nga la thom re hle ka om chuan ka tang ngal hru hru zel maya ka om dan chu tu man min mulowa min riat pui hek lo shewai seng chuan zan lama ka om dan ni na adang lam nu tu ka wangin mi chu an musit hlom via wang le amai ro chu han ti dan wa ka om lowa a hu howa kan boi pui lai kha chuan ka zuam ema ka hne lo ka ring lowa ma se amala han boi pui don ta ka chuan a buai lo chungpon a che ji ringo ta po ka jam che hle maya ka hlau miau chuan ti dana om tlat lo tu chuan ei hun thleng chuan kalamu reng mai kanu po chuan ka chau de waring aniang chu choi tur pon rang kai tholowa keipo kamuta chu ema wang chuan kalo mu hil ve ni turani ka har le chuan thlailam dar thum alo ni towa in chunga chuan keima cheng kauma chu tianga eng mo ka ngai to lai chuan ka khum noi tang chuan pi khumi ong e mai chuan miron auta dut mai le kein rin man main thom chu are le ta dai le ngala ka puan chuan rang takin kein khuwa ka khur ngal dot mai ka than phim ta chu a chuak hial mai le kanu chu aron ho har ka ti hle maya thom la chu om chun zom to mi lo le ngal chu tianga ka om lai chuan kong ka hong thom ka hreta a kanu ni ngei ringin kein khuna puan po chu ka hong nga la kong ka po chu ain khar zui le maya engma thilpa ngai lo ala om chuang lo khumlam panin kan dap chuat po chu aron ri phei trak maya kanu tin kalo aw wata ma se min chang tu chu anom mi alo mai le kan aw nun le a min chang tu anom le ta chuang lo wa chuta hlauna chuan mi chu aron bol le nga la ka hlau ange in chu thom po chu akal son ri om to chuang mi lovin a re ngal mak mai kain khu le a ka khur deuh dur thei nia reiwak lawa kanu pona atong lang thom chu ka hre ta aron lut po aron tong lut bor mai kanu nge ni ti ka hriat chuan ka thok maya rang takin ka thowa ka wazung ngala kanu chuan ronga bol soka arong bol pa chuan chhun lama pi khumi akan thu velte ni lenga atong mi lo thu le ni chin maya keima mingalam thu te chumi nuwa amuthil ngal thu te a soita ni ke chuan makti mel deuh hian kalo en renga kanu chuan ama alapa ngai chi asi lawa afaten an thamon pui thu che voin lama min hril ve bok nen zanin po hanria pui le la thang ati chuan kaka chu ka ang man zuau mai rang takin kain sum nga la ka hlau thu ka soi chuak teu kher mai le kanun min biak na po chu ka chang zui lem lawa zan ria te kan neya kan zan ri ei lai chuan ka thian te chuan nula rim turin miron soma keipo chuan mani a hlau taka omai chuan thian te bula chuan tle min ka hlauna te a zia deuh ringin ka thian te chu ka zui chuak ve ta ni anni chuan pikhum chanchin chu an ngai sak vak lowa an hlau vak lo ti po hriat kan thian nu te na chuan kan luta kan zai le ta vel mai maya achang chuan ka hlauna chu a re trep thina kalo thei ngin le man lek zela ma se makdeu main chu tia kom lai chuan min hril hretu omang mai hian ka hrele thin kan ho don haya chuan kan thian nu ber chuan pikhumi chanchin chu a soi chuak ta khau maya ke chu kalo meng phok na samaya midang ho po chuan an phul pui luama chuta kan thian nu bok chuan voin lama po tu manin betrong theilo an ti aron ti lea pakhat chuan vakan veang u aron ti zom ve lea ke chu engma soilovin kangoi renga an soi zui luam hnuah chuan kan chu an ti ta an tho chuak ngal sap bok ke chu kangoi renga keima chawa lo om chu ka hlau ve bok sia vakan don lain ka hlau bera mutura kal chu ka hre bok nen chu tianga ka thureng chu ka thian pa chuan miron ngok zawa iron kal don lawami nang phei chu ni jana po iru pui to le ngal ron kal ro atia
ka hoi chuak chu an lo ding thap to mai mi chu an lo en thap mai hloma keipo du thlan thei nei da lo chu phur fashion lo chuan ka ding chuak ve a mual pho chu lau bio lo wilang chuan ka kalmi lawang ti chuan ka thian te ho nen chuan kan in zui chuak ta ni anin kan thlendon haya chuan thom chu ari deuh hluaya mak chu ka ti angreng hre tak chung chuan ka lut ve ta karin angem em chuan ama ka mu chuan ka hlau ta vak lowa ani chuan meilum lo hnung puaka in leng te chu pa ngai deuh hin lo chhona pa pakhat chuan in ron lu ma lu khan ron hara ti son aron pa ngai ve chi ani so halo tia ani po chu alandana chuan pa ngai takani atong kam man zong zong po afia fel fai veka ke chuan kalau thlir le de wung wung zela ani po chon mi chu aron thlek le zau thin ti ka hriani in leng dang ho po an ho sap sapa ke po chuan ho ve mai chu ka du to ma se ka thian te ho han ho san chu ka hre ve dewa ka hlauna chu are ve deuh to chu tianga kom lai chuan kan khotlang hruai tu pakhat chuan zanin chu engi mo po thlengpal the ania I lo ria pui le mai dona mi miron ti thut maya hre tak chung chuan ka o lo thei si lowa atopa chuan o chuan kanin thla fel ve le ta midang po an ho sap sapa pikhumi phano te pahni le ke chi chu kan ni ta afa te chuan min be bor bor maya pikhumi ro tap chhaka eng hriak hriak emo a chung khoma a phun le sap sap thin afa ten eng tur nge an ti laina chhang bok si lo rei vak lowa bur lian vak lo keng chung hian amuta ni keipo chu kamu ve ta boka kamu hil deuh chawang tia chuan ka har hlol maya kameng in kabula pikhumi sampor phunga loading ka mu chun ka phuzuk mai mual pho lowanga torlui chi ani to lo ti chu ka hria hanaw ka tum chi chu pikhumi chuan ka ka chu aran hup chat mai ka soka re pain bangden nan chuan mi chu aran mangjui ngala chet ve na hun po min siam ei lovin mi chu aran manzuya ka ngonga chuna la lok maya pona chuan dim bak sak lo chuan mi chu a the chuak ngal lok mai bok lau viau mai la chu tiang em ema chak chu kaloring ngai lowa alandan la chu zantira mi nen chuan danglam takani nulian pui ang hiana langa chu tianga pona ka tlu chu miron re kang ta vok mai ke chuan ka tuar tlok tlok hi ni tok maya han bele dan wak kha ka shelawa han hlawak dan po om to chuang lo chu tianga adu to ka min soi sak nuwa chuan mi chu alu san le ta ni ke chu ka thungoi renga ka nei lo viau ti bak soi tur om lowa ma se magde main ka hlauna te chu akiang duak maya a mai ro chu ti ma sa tu ni chu ka tum san lowa ina han ho donila chungte an mu hil vek to dona baka thil thleng kha milo zo tanga boina kha apun lun mai mai donin ka hre box sia an ina lu le la ka du to box si lo ka tinge na hre lo chu pikhum te lu ka ban heng chuan kamu ta tok maya ka har le chuan khoping lo chat to kol po a eng chana ka taksa chu abalem ema kamom deuh hlup mai bok kamom hlup na chan ka ngai tua chuan zan lama pikhumi thil siam kha ni kharing ringot maya ti chuan insil fai turin tui khur kapana ka insil fai zoin kanin lam kapan ngala khuwa chu awar chiang to boka kanu po lo tho to chumini chuan engma tho tur kan nei lo boka chin ngai chang rengin tin ina ka oma tu man zan lama pikhumi te ina thoman hriat thu an soi mi lo chu makka ti hle maya afa te taknial pon engma thoman hrelowa thu pe hel deuh taka kan zo poin zinga kan thoi ni lo ho dei towa anti mai chawani abak soyan nei lowa pikhumi la chu engma thleng lo ang main ama ami ji ang tho pu chuna lo oma midang aya min ngai sak nai em po om lowa ke po chuan lo na ka nei to lo boka kanun chu pa ngai debin ka mangjom ve le ta ni hemi nu kumnga vela hian pikhumi hi aboral veta chuta po chuan engma ton le hlau po ka nei ta chuang lowani
paranormal ziak tu NBK Zarzoliana khobela hian thilmak le finfia hlei theilo khopa thil dang dai hi an tam mai khopa lain a then po kan hre theilo he lui kama tang hian atiang deuh khan hria chian theilo thilmak hi kan chen na khobela om chung chuan a om ve zel don ani ange ram huai na tho mihring bum na man ruate po khobel changkanang zelin a changkang chho ve zel don ni na langa mi then khate chuan damlai thanei te hi dam reina an ngaya an lom hle jok thina han hlo em chi ni poina lang lem lowa ma se thilong ve nge nia chuan thilmak tak niin ka hriani an mel chiang taka mu thei anom rualin melan len lowa anei tu thom o te ke penri ang chia thom nei te po an oma thilmak ve tak niin ka hriani luang mola kaputa thenom putar pakhat chu adam lo wak maya doctor te beidong chuan in lama hruai hoa ai thei zong te ei tir mai to turin thuan rona in an thlen pui chuan a bet zual sau mai zunek nen lam thiar sak ngai na om tarik maya mani po in bengkang nei thei to lo ani lai mek chuan veng danga le an thenom hnai vaya te chuan chung khat laina hnai te chuan an muta zau mai an tupa mi angzan lo phei chuan chiang lutuk mai hian an komchar beloi zamna hnuaya a hmuwa a soidu tawiau nge ma se an khap dai deu ni khat chu kapu thian pa ron leng lu ta puthang hei I thenom pa hi akang ve ta dewani mo nimin tlai khan ron len chho tum ni omin kanin lama aronin hol chowa cho kan lo ei mek bok nen tukvera tangin ron leng lu dro kan kham trepe ilowat langwal to vele tin kan bedeu luama kai trena aron lon chowa atiang hol po kan kongka biang po nama asori tlat mai khuwa thim deuh to wangin in chung lu tura kongka kaba hon chu mu tu reng lo om to lowa kan mel chiat lai anana wangin akiele ni miang kan tia ati tarau maya kapu chuan a bet viawa ni jan po he kan nauten an men deuh ti tuaya sin awamak om ve atita ni ma se kapu thian pa chuan a mu chen na sat zial le a korlum rong trial dan chenin midang an ni lo zia chu a soi ve tlat maya chumi tlaya chu putar dam lo an wakan po chuan a korlum trial ngei mai chu alo la hani amit menga tang chuan hanwak chuaka han chevel tur mel chu aputlat lowa tin a chung ten khoma tanga a chuk lo na cholka ruk zet ani to thu an lo soi ve mau mai amboral don zan anupui a in thiar zo chu komchara awok chopek na bucket vel chu aseng hoi le a an le hoi chi chu apasal dam lo chu ama diar khimina lo ding reng maya anupui chuan te ipa ilo tho har the ni mo tina pasal lu a khoi chu a diar khim chu a khoi tlatok maya ma se apasal chu abau ta dai mai ni anupui chu atrim sung mai adiar chu kengin khumlam apapana apasal dam lo chu khuma angayang che in alo lamu reng mai ma se adiar khim kha aluwa chu mo tur chu alo om to hau lawani anupui chuan a hlau ta dewa pona afanu te chu a kaulu ta durtlang afapa po ron kal torin an phone ngala chumi zandar som pakhat vela chu putar dam lo chu athi ve ta ni amboral nuwa ero chuan athla ti angreng mule soitureng ma om lem lowa ma se hunenge mo chen chu anupui chuan a hlau tlat maya makati vengang ni turani hemi chanchin hi a soi chuak ve fo mai kan tleirol chualim deuh khan tum khat chu ka unen rosa tin kan ram kala kan rosa na kiang maya hian lo fe kong a omani kan rosa tang kan hloi molmol lai chuan kan veng papakhat pu el ka ma chu asilai pu chung hian konga chuan aron chho hlok maya ka u chuan pakam kha iwala chakwak em ilaram wak pe ni mo tinan ral biaka ani chuan shelawang main malam pan chuan akal san hlok mai
a beng chu a tha chi to loi moni tin kanu naw chuan a liam ma chu kan thlir wang mai a liam fel chi atia ama pakama bok chu thanglama tangin arun pen chhole hlok mai kau nen chun mak kan tingang maya kanin ena kan meng phok deuh hru mai aron thleng hnai ta dewa kau chuan pakama chu tun mai kha ni liam chi asia tuna iron chhole sia awan mak ngai ve mole atia ani chuan ngai sam fashion mai hian kadam lai thla ni don chu mania po karam kal lo pui din thanga pa in achakai khorna lui hnara min lo muwa keila chu nu ber anom sam lo deu wangin khoima chuak theilowin ina ka tap ni lenga ni sia ti pain anui deuh kur mai makkan ti khop mai a hmel le a in thuam dan andara asilai ngalo na lama ai pui sui chenin kan mu chiang vio mai tin kan theliam nuwa khan aron chhona kong ngaya ron chhole tur chuan mishing speed hian tling ngai na om lo shima keila pek chuan adam rei hi kan ring lo mai khopa tleirol tong du lai ti taka kan veng mei thai pi khwal eni tra mai cher chi mu an soyang main kan sunday school kaina chenin thian te ka hrila ma se karinang chu ni haulo kumsom riat pakomi nia lung leya boral khan tun ma kan tleirol chua chho lai vela dam lai thla anei chung chang kha ka hre chuak le ta chawani ram huai na tho te poni ma na le kan veng anu pakhat chu apasalina dam lai thla mu fo maya anu pain anin ti bui vai lek thina ni khat chu anu pui chu dam lo wak maya tuisik tak nial po tu lo chuan ain hlei thei ta lowa zan khat apasal a chau deu wangin an mu ma dewa zan lai lo thlen chuan tui hun na lama mihring ke pen thiap thom chu apasalina hretlat mai anu puila chu akianga amukom ngal mai box sia angai thalo chuan nual a han not al puat maya an kiang luka chuan anu puidam lo kha tuino keng chungin alo ding reng mai hi lo ni tuino po chu mei en rualin atari bol nge ma se mozui turam lovin are le duk mai chu vele anu pui chu ron thang harin atui hal thu aron sei chuak zui zat mai bok atu ka chuan apasal ngai chu a tha thei dangang lowa kausanu pa te somin tong traina te an han manga ti chuan anu pui po zoi ron tha chho ve zelin aron dam chuak ve le ta ni adam lai thla po mu anom le ngai to lowani kan veng anu pakhat sai halama pasal zuk nei chu a pasal lian nen lowa riakin ar le wokte anu vula a pasal hi mizo pa chuan pase helve takle sakap thei ve tak mai nia chutianga ram an han ria chuan a kha tokin a pasala pa chu aron ve thina ni khat chu apa dam lowa ana angreng hle maya lowa po aron kal ngai ta lowa anni nu pa po chu khuwa lang hoin apa I tur sakhi sare ple man hona ma se doctorin thil sakle rum lam ei a phal lo wangin anei tir ngam ta lowani apa dam lo la chuan ai chakro puisia sakhi sare chu no pang thil nge nang mai hian angin tlut mai ni tlai khat chu liana chuan an lo lua sun hlutlan sakhi chu ka tumin e rong bol hun oma anu pui chu achua sana khuaron tlai deuh dewa unaw mel hai hun aron ni chuan a thutna hnuaya sakhi thomaron omta a han en chianga sakhi tuai ni na hria ameya hem tar po chiang takina hmuwa ma se alulaman mu chu sakhi lu ozong alo ni lowa apa lu alo nia a mel po chiang takina hmuwa kami nia hria tak lo wangin ril runwam lo tak chungna kir san ta ni thlama han thlen chuan anu pui chu tap chak bang ngengin alo thudang bem maya liana chuan thilom dana hanzo chuan anu pui chuan kapa in thlam hnuai su tonga tangin miron bi chowa ka hlau tak zetani inadam lo kha chaw takin awmani sia atia zan an han mu chu an mu hil thei reng lo maya thlam hnuai kalkhang le bangvel chu molteri nang par hian arita fo mai
achangin ar chu an thlok dar chum mai bawk chuta liana chuan kapa zangai ve deuh ta chemole tin han aw thot maya are ta vong mai ni reilawa zual ko aron thleng ve ta ngal maya liana pa chu tlaida ruk vela khan alo chat thadai to alo nia mihring te hian ngai bel thei tura thil mu sual pal om ve thin ma se ngai bel lo thei lo tur thil mak le dang dai hi chu om ve thei tho mai chum khat chu pukap thanga le afapa riat thanga kumsomi chu sanga man turin maulon ram an kala zanria tumakal ania wangin bel po anak tel maulon luan thlen chuan sanga chu alo tam khop maya ti chuan tlai lam alo nia pukap thanga chuan afapa chu boka mei lo chem masa chaw lo chhum turin atia ama pukap thanga chu an thenom pitar dam lo tan chakai le tumbu khor aril ruka wangin luihnar lampanin ainak chhota ni afapa in choya pediam nuwa po pukap thanga chu ron kirti renga nei theilowa afapa ina pa ngareng lai chuan luimong lama tangin afapa hriat thanga chu mi tuina mo buangte he lamaron chukro I hongang tin ron awa buangte tia apan akau thina wangin apa emo atia luimong lam chu apan thata ama loka o chuan akau thata zel maya ma se apa mel reng mu tur chu om lowa khuala chu athim fel chu ani der to mai luya hriat thanga adin ngoi reng lai chuan asir ton ton atangin buangte tinan kauta no maya atra po atrap theilowa apa po chuan o lo sheve thowa aw hriat chu an thenom pitar dam no o ani tlat maya chu o chuan thanga ifapa lurtlanga kan hruai mek tlakro tio hi nia aril runom lo chiai chuan luidung zo thlain afapa lungpui kianga lo thu khur hlak chu azuk mutani azana zanin antlan hong leta khuan lu chuan an thenom pitar chu alo thifel dai to lo nia pukap thanga chuan makati khop mai mihring teril ru ti chia ya ti thlabar tur hian thil mak tak tak hi soi tur hi aum furo me ka soi du ber zok chu mita kan hmu ve lo le benga kan hriat ve lo wang hian oilo nguchi ani hran pa lowa mita hmu tu le benga hria in soiten an soi tlor thema wang ringot po hian oi tur ani lem lo ma se ram huai na thomak tak hi chu aum chiang ani ton hriat da khom ton rum chu kan khopa ho thil ton hian bengin titlai ve don te ang an mani po hi an ladam veka kan khopa ho thil ton soi tur kania wangin an mani po hi karon lem lowa an ngai thiam lo viau lawang chumo an lo du vak lo ta ni le ngai dam te kan lain di le lop mai niang chu mi sang thil ton da khom tur kania wangin angai thak nuam tur zonga soi le mai kan tum don nia purau ni tlinga tharau mu nalana khian chung te kan neya kumsang ni pathum kum khan kan chung da chuan chia tan tok lok maya chuta chuan ka han kal veya chuta ka thil ton chu ni heta kan han kal chan tak hi amit hi robata hania an chan chin hi soinom vak lo wangin soi thui vak lo maila kan khuale nalanin kar hi tlan char hian dar kar nga ve lai tlanania ma se lumen tur ania wang chuan ruangero kan hannang manani atuka chuan kanin vui liam ta robot a thi hi thotana nia arwang thak ni hi thole ni ani thung chumi kar nilai thotana chuan robot a than chu phun ngal antia kala harsa nen kan kholamatang kal ho po chu lungphun ni ngak chuan kan cham ve ta ni atuka chuan thlan te chu kan siama lungphun mai thei chuan kan da ta ni chumi zan chuan robot te ina tanga in rukna vel chaklam pangami no pang chu kumriat mi vel tur hi aboral hlok maya keini po chu kan han leng khom ve ni
chuta kan leng khom bang chu ho mai lovin kan leng ko ya heta no pang thi te in bul hi ram hnuai deuh reuh hi nia korbul ni in aran le lama chuan in chu ara le lama chau chuan in chu om to ni anin bul maya chuan ro hung lian deuh mai hi oma kan leng ho lama chuan chumi chhakong sira chuan kan zunga chu ro hung hnuai tang chuan no pang chuan lo thli reng mai ka zuk mu chuan ka phuzok the ani ka kalpui pa chu khu no pang min en renga nia tunang huna enge mo ti le tin kan ko hmuwa ka kalpui pa chuan khoi mo atia amu be theita der lo mai alang chiang bok si nen ka kalpui pain amu theitak lawa chuan ka hlau ta tlat maya tlan chiang tin ka tlan ta dai mai ni ka kalpui pa chuan miron nga la a mel kha karen tengin a chhun nen ka mu chiang viau maya atuk zinga mithina ka han kal le chuan zan lama kan no pang mu kha tuna an mithi nei hi ni ti ka hreta ni ka voi khat ton na ni nen ka hlau kher maya hon thuai kha ka chak berani lungphun tu ka po chuan kan chung te chuan min la chal le an tuma ma se ka om chu anom theingang lo wang chuan chuan lam siamin kan ho ta ni puthamona ram huai nu la phur puthamona ram huai nu la phur hi chu ama soi nge zopui channel lama khan kan lo da to niya ma se kan khopa niya athil tonte zia kadil thapa chumi hnuwa lo ziak tur kaniya ama soi nge po zopui channel lama ngai thak tur omani anule kanu pa te hi una wan niya chuwang chuan ngam tlak takin zep nei lovin karon soidona puthamona hi so thing kalai chuan aboi ve theile maya vai ho hi kezia cheng khat loin so thing hi aboi pui sak thina so thinga kalkum hi chuan a eizon na berani ama hi tlero lai tang motor zwe khal to ania wang hian vai ho po chuan midang motor man fo ai chuan tin kan khopi kap purawate motor chu an leya puthamona chu an kol tir deuh tok mai ama hi parinom ve takania wang hian vai ho po hian an ring tok hlia khabebi kan tiang chi deuh hi nia lak tur hi in chu lui ma sela a mutam berzi a thina chu tianga motor te kolta ka chuan kan khuwa mai ni lo chongtlai tual te ngai zol ti vel kan kho che vel ai du zol thleng ta chuan so thing thiar khom hian atlan ta ho mai zan lama hian aron hotlang puya lo em po nei lem lawania tuma hruai nei lo hian ama hian akal mai zela tluang tak hian alo ho vele mai zela ma se tum khat chu ram huai nen anin tong ta tlat mai khozora tang hian kan kholam pan hin aron tlana hemi chumpo hian zana bokaron honga heng hun lai vel hian kan khokong chu huai topping na thome kania kongpa ngai an blok thina wang chuan kong hluya chuan thui tak tlana ngai fo thina ni khozola tanga kan khokong hlui lama aron tlan thla chu picnic spot omna hnuai atlan lai chuan ula pakhathi kong sira chuan lo ding wang mai bek lian vak lo pakhathi khaya ama chu fitnga le inchili vela sang ni na soya chu tianga azon azuk thlen thak chuan puthamona chu dingin khoyangi kaldon tina zota chunula chuan neidona kalkatuma aloti ta ka chuan puthamona chuan lo chuang vero ka hodon lom khuwa har lo sot don ni chu tina som ta ni chunula chuan ngoi reng chuan hnunga chuan lon tamai puthamona chuan motor hnunga chuan blanket zor tur hi a phur nuala chumi chunga chuan nula po chu a thu ni puthamona chuan ama hian lo thula te chuan ngoi renga puthamona po chuan a in thlarunga ni ringin a be som du talem lowa ti chuan tlan zelin tuimuk chuan thlengta tuimuk hi neidon le khozol in rina luiania chuta chuan cholin radiator lam a chian lo wang chuan tuite chu athuna a in ti fel zwa chuan enge kan khuwa chuni ti dona tinan beleta chunula chuan mithi karal don tinalo chang maya mithi kan nei om kawan hrelo ve ati le chuan nula po chu angoi reng to
tun malama thito aral dona niang tin atlan puile ta thui po an tlan man lo motor chu achak lo tario maya ama number 3 po tlan wak thei kha number 1 po chuan a zo thame ulo chu ni ta angai na chu a shelo hle maya an tlan lui le deuh nuwa chuan gear chu aron khuta ading ta tok maya chu tianga adin lai po chuan chunula po chu ala chuang ve reng ani radiator te chu an en vela a traffic tho box si ti chuan kholama au driver ve tho chu kol ta au chuan i theyang to kin ron tlan lui la ke ni po kanon tlan thange kanin to huna kanin chiang don nia atita amalam thuwa khan tlem han ki le lokila khatianga nula phur khan annu nenin bein annu chuan alo hlau hle maya phurlo tur chuan alo tina savio mai ma se mizopa tlom ngai na khatiang han tlan san ngut kha a har ve bokatin ni ti chuan motor chu start in atlan lui le ta number 1 po chuan a chuak zo to lova special chu apin chuti chung po chuan atlan hle thei lova mishing kan han kalang lek chau chuan atlan thei trai ani ami phurla chu ngoi reng chuna thureng maya peng kon chu anin thlen chho thei sha mani aute thom po reilawa chuan a hreta chuti lai chuan a hnung lama ba en chuan nula po chu alo la thukun vengal maya reilawa aute po chu an thleng thlave ta chutianga aute an thlen thlak chuan au chuan khonge imi phur chu tina zo tanul maya ahnung ava en chu tu ma reng chu anlo chuang talo ahnunga chuan lonin ava en chianga avan makvemo hei a thunna hnu po ala khuar ka kalom tin a hoya ringot mai ni midang in an va en ve po chuan mihring thutna khuar ni om tak chu dan ke ta chuna lo khuara makan titlang hleya hlo po an hlau ve deu motor chu puthamona u chuna starta an tlan chin chuan engma har satna chu alo om to lova ti chuan tluang takin kholama chuan ho ta ni hemi hnuwa po hian ama tho hian ram huai chetna ni om tak khia tong lea heta hian motor chu chiain mechanic te chain an siama zana chuan an siam tha thei chawani mechanic in an siam zoa ates zo aron chuk chu aron chuk fel man trep tia chu motor chu ron nung le thutin kong thlang lama chuan a bek liam ta dei mai ni hemi tum hian keini po anuk chuaka hian kan vakal vea mual dunga liam thla hi nia aliam thak na lai hi chulania so thing chin na mun ni na fai sa veka motor lo dang tur thing ding hi om lo shima maktak mai motor chu khaltu omang mai chuan chung lai so thing mun thla chuan hnu chu akal kual ruak mai khaltu om lo se chuan lumna om tak hi ani ve shim nen amak ti lo chu soi tur vak om lo helai puthamona motor tlan liam na la ya hian khozol pa motor po amain atlan liam ngut to mai bok hei hi han soitel lo loila bungra phur an nia zep na kemo kan kholama an ron tlan hi chuan an thil phur hi a fel zan thin lo tlang puya chutiang lam chu kan soi tumber ni lem lo boka soi thui lo wila pa fa nia pick up ve hian khala puthamona motor bek liam na lai vela kher chun an lo chola sofa kin motor atang chuan chokin chutiang chuan chote po chu an vak zota an kamvel an thualai chuan apa zo khal chu aliar ta thut maya kong thang lama chuan atlan liam leta hei po hi kan khuwa hian kan zuk nuk chua pui lea an soidan chuan back gear an da baka handbrake an koi boka chuta full load ania wang chuan zam po lung mangin an kam bokani makve tak chu ni puliana mite mu puliana mishing danglam mu hi an soi ve fo thina amala hi kumsang ni sompanga kum khan boral toa aboral ma khan remchang chu muila kom ve nge khakadu ma se kan khuwa tang an pem na alore de to bok nen remchang chu ka mu theilowa wa nei thak takin kapa hian alo hre chiang hle maya ama puliana soi nge ya hriat ania an lui kal truma atona nia
bulldozer kai kan ti maya hria pawh kan awm nual awme chulai hmunah chuan ngai hi voin an riaka mi pasari lai an nia zan hnih riaka kal an nia ani hnih tlai lamah chuan an lui vuakna chhak mai thlamah chuan chi an nei to lo wang chuan puliana chuan chi lak tum hian thlam lam chu a panta thlama han thlen chuan chi pawh chu alo awm nual mai chi chu lain thlam te chu a khar thalia zial te lakain an riana lam chu a pan thla ve le ta ni phai bial tlang thlang ber a kal lai chuan a kalna a hmalam hreta chuan thawm han ri le rak thin hi a hria thelei thawm vel ani chu ringin thu hniamin a ri lo chuana lam chu a in renga thawm ron ri le rak rak thin pawh chuan a ron hnai ve hret bawk puliana pawh chuan a lo thlir ran mai a hmu theina laia a ron lan taka chuan a phu zawk nin a soya mihring te reuh te pahnih hi an ron lang hlawm mai ni awme a soidan chuan patling khut pha chen vel nin a soya chumi te pahnih ro chuan an hmu ve lem lova phai biala chuan kal liamin phai chhunga chuan an luta ti chuan chhak lampang phai tlang an kal liam le chuan puliana pawh chuan a hmu phak ta lova an riana lampang chu a pan san le ta ni a thlen thlaka a thian te bula an soi chu makan tiin mu ve chu an chak hle maya an han chho le tangeya ma se an han muta lem lova a hnu ero phai le nem laia chuan alo lang kal mai hlum makan ti tlang khop maya mihring ke hniak ang chia chu alo ni ve thlap mai heta mite ke hniak mutu te zinga mi hi tuna pawh hian kan khua la omani he mite te hi phai vela hian an khosa ve ni mo puliana hmu kum tho hian a phai nei tu kan kho thenama mi chuan mite nu pa chu alo hmu ve le boka an kho chung chuan hria lo pawh anum lawa soi zui pawh a hlo viawani awme puthang kunga thil ton he thil hi kumsom pasari vel kani lai ka thil ton dai to kha nia heti hian han soi tran taila po chiat hun lai nia kan khua chuan dam lo na deuh mai puhril moya kan neya zanlama po chuan men pui zak ngai to rengani chutiang chuni ma se kan hnu lak kan tru lai ni hlom nen chhun lama chuan kanom pui man me hlom lowa heng hun lai hi chuan lo te hi kan nei zau theim ema nu parek po hian trin thum trin li mun ven te chu kan veng thin ani chungani awang chuan tru lai hi chuan kan trul na theim ema puhrila po chu a hnuk chu a thla mai dona kan ngai hlom lain rin lai tak chuna tang thei viau mai si ni hni ngot chu a tho chau chu anen toa adam lo rei to nen a chung te phei chuan an sun zo to hial ome lo po chu kan zo chho tran toa khozat ve vel chuan lo po kan zo to kei po chu ka tang ve hle maya ni khat thlawai tam hret tur chu thlo tur kala neya chumi tuk chuan ma taka kalin zo nge chu katum ka thlen phata tang chuan ka bung ngal chara mithi nei mai theidin huna kan dina wang chuan zo thuai chu kan tum tlang thewani chumni chuan tlani tlak rual vel chuan ka zo ve ta ti chuan intifel molin in lampan chuan ka hota ni khuale kan lovin kar hi chorlowa kal chuan dar kar khat hi kan kal tling lo hret zela kongjat ve ve lai chu ka kal to ome kanung lama chuan patling rum hut thom chu aron ri chuak thut maya ka phuzok hialani ka hoile ngal thoya tu mala chu ka mulowa launa chuan ron man ngal thoya ka trim theani chak jok chuan ka kal le ngala nunglam po chu ka hoi thangam to lowa ma se local anom tlata ka hriata wang chuan ka hoilet le zau thin muero ka nei ngai lem lo ka hlo wang ni mo ka kal sot viau maya kan khothen ma dewa hian thang te hi kan neya chumi chhak maya chuan kor thu ve tak hi ombok a mun ma chu ango khup mai boka thang te ka pel chho chu khuwa po chu athim deuh chul to unaw mel hai kan tiang vel chu ani to ome kama konga chuan kutlong kiwa intan chau chu alo om reng maya komna tang chuan hlam som panga vel ba kani om love ka han mu chu ka ding ngal chot mai a mul dor mai hian ka han muwa chu tianga ken reng lai chuan chu ku chu kong thang lama chuan
ain hai kal thata rut rut mai le ain hai liam tia chuan patling na tuar ron rumri chu aron chuak le ta ka hlau chu ka khor dar dar thei konga chuan kal tlangam lovin ka let lea thang te tanga kan khopan na kong danga chuan ka ho tangot mai ni in ka thlen chuan kan dam lo chuan hnuk chu alo thla fel deuh chi alo nia kut ka hmu hun lai vel kha thi suala alo boi hun lai vel takani mel an soidan le ka hmu hun ka chut khan khata tang kha chuan rei tak chung chu thim hnuah hian rama hian ka kal ngai talawani he thil ka ton hnu luka hian kar khat ngot chu ka khuwa sik vak le ngala a hun lai chuan ngai chu a thadu lo viau mai ma se thil poi engem thleng lovin tun hun hi ka thleng ve ta chu ni puzai re maram huai mu champhai college kan kal lai ania zep thua cheng lo kan college kal chuan in kan luwa kan free lutuk chu kan mang thiam me ulowa zu po kanin ve ta fo mai tun hmalam pang hi chuan zu hi kalain ngai mi alowa he tianga college kan hanra ve ta ka tang chuan kan ti ve china anuam ka ti zong ta kaloni nen kain ta fo maya first semester kan zo me chuan zu chu tlailama ka in lo chuan ka kim lo riau to mai chu tiang chuan college chu ka kal ve a third semester kan lu le chuan zungol hi ka ve ni to ber mai final exam kan thleng trep to tia chuan zan khat chu ram huai hian ron ti buai ta kaum dan an han soi chu atu ka chuan oilo takin ka ngai thaliam top mai ni ma se ram huai ro ka mu chiang ti chu ka hria danang hian kan soi mai ange kabula omten an soi danen chuan ain min lo diak thunga zandar ko borvel chu ni ome changphut fil chunga khian zu chu kanina kan kai ve viau ta tia chuan chhum chu aronin le tup tup mai chhum chu adum em maya acha mel viau mai bok chu chhum in le tup tup atang chuan naute o ring tak mai hi voi le khata aron trap hom mai ka hlau lu tuk chu thobin ka tlan ho nga la ka thian ten an soidan chuan chu chhum le naute travel chu an lo hre ve lo ni in ka thlen chuan khuma muin kain khung ngal mak maya hlau taka ka mut lai chuan ka rui to pon ka hrelowa ka ke a chuan an ron hiat sep mai ka leng pop popa an ron hiat war sa uzela ka zuk en chuan ram huai te chuan ka ke chu an lo huan thap mai le ka ke chu khain kan thing vak vaka an tla du mai lo le ngal anin huan bet ve tang mai kela chuan ka hlau ro pui sia ka aw vak thin thenom te ho po anu lut khom thuai ani chuta chuan ram huai ho po chu chukin ka khum tlanga chuan thu thap maya minen kar hlom an mani en chuan ka khor der mai ka thian te chuan min lo chelin not chuak ro ka ti la chuan an mu ve thei der lo le ngala kan thenoma local khom ho chuan chong trai nai mangang u ti nan chong trai rual ta ni chuta chuan tu bera chuan an chuak ta phak hloma miron ena min huat mel viau mai hlom le ngal chu tianga an chuak zo ta chu kai po chu ka hadam song mai ka thian te chuan min ho san chu hrein kain luaria ve chu an tum ta kai po chu kalom ro viau maya kan thenom te an ho hnuwa chuan ka thian te chuan zu chu minin tiran tum le ta ma se ka hlau ema wangin kain ngam to lowa ka thian te chuan anin le ta hlom dar som pakhat le chan ve vela chuan kan muta ni ram huai ho po chu ka mu to lem lowa atu zinga po chuan kala hlau viau maya ka mu leang ti ka hlau wang chuan zu po chu kain ngam to lowa ni college po chu kal chhun zom to lovin kan kholama ka om ta ma se zuero wa nei thak takin ka ngei hlen pha ta makani ka ngai to le chang hi chuan kalom ta viau mai thung lo mulo taila zuwang khan ka thi to mai theiani kan kho thlan mol hluya thla kan mu thin kan khuwa hi inza thalam ma kan nia thingtlang khuwa ngang kan ni boka olen lai ramwa lui kalti vel po kan la uat hle kan khuwa tanga dar kar khat vel kala hian kho mun hlui kan neya kan rau san na hare to nen kho mun hle ni ti hriat na po omang to lowa
Asia theina thaber chu thlan mual om hi ni thil dang chu chhedeu vek to in bodeu vek to ma se thlan lu vele ro chhewe mai thei hek lo le ala tam khop mai soi to angin kan rau san na hare to boka thinglian pui mun hi ani ber to a thlan mual po thlan le thlan in kara chuan thinglian tak ading thel khup to a thim deuh rui thei to ni makve deuh chu kan kho thlan mual hnuya hian kan rau san hlim hnu ta tang khan thom dang lam tak a om fo mai then khat phei chuan thla te hian an hmu ni kumu palam te chuan kan rau san ta kan kholwe thita te lungleng kha an thla wak vel ani ange an ti mai thina min thla tu te thla ni boka lo le kal rena an chuan kan hmang lem lo wa baka mi tina zong hian anum ngai lo hrim boka ni zan khat chu siami te na ka thian pa moi nen kan lenga in leng dang po an lo om nual mai chuta kan khotlang wal pakhat duata kan ti mai chuan voin ka thingtlon la chu kholui muala ka kal tlanga kan khothan mual hnuya mong kha alo rana samaya sawa ponan tlan khop mai kumin hi khi mong khi arati anna lo hlom nge nu ma reng la om lo wa sawa la chu ka ngai lo ti taka an ngam em le nga la pakhat phei chu ka thington puta aron fu tia aron fu atia kanina sakher mai zanare nuwa chuan hozai kan rel ta ni moya chuanak tuk chu kan han kal do na mi tho turim nei em tim ron zo ta ke po chu kan chu lutuk to lo bok nen kal chu kan tum ta ni thlan mual hlui mong hi ara hi tam lutuk ngai lo nangin sawa hian an tlan theim ema akung hi asang lutuk bok si lo nen hlotlin hi chu aul khop mai zan lama thelei ten an tlan thina wang te hian helai mong chang tu reng hi chuan thim hi anin pe up zel thina ni jing khowal hima chuan moi nen chuan thlan mol hlui lam chu kan han pan ta ni ala ma ba ka khuwa chu a thalu tuk don lo nge ti mai turin chhom chu a jing na saviau mai bok jing nia chhuwa ma chuan chan mun thatok taka siamin kan thu fel ran to nia ron chuak tia chuan ni chuak lo mang hrim hian sawa chi sang hian anon tlan na saviau maya silai chu apuak chol lo hi ni ber mai kan silai kha a phitlu tuk lo zo kani kan silai me puangun ang ho chuan nuai lama sabatla thomero atam lo wa jinglam dar ko vela chuan sabatam zol pui po are ta deu nuai lama chuan chukin kan saba ka thlak te chu kan han chhar khoma kan hlotling hnan hlea kan chofun te chu ein kan in no puar soka kan chana siam lama chuan kan lon le ta chhun lama ero ka tur chu om ve thoma se jinglam nen chonen thlau ta viau mai le sawa kari ngot ngai to kanom lai chuan kan chhaklam tang chuan lungthil hian kan mong chan chu anron vom thina keini po chu miron fu ta zau mai moya chuan tunge tinan han awa moero kan nei silo lungthil ron chuan lam kan han zonga ango ve bok nen engma kan mu theilo wa ti ngai na takom heklo chu chukin kan chhaklam chu kan han kal kuala no mai mo thil dang lame mo kan han mu chuang lawa mong lama chuan kan chuk lea kan han thu ha chola kan ding lama tang hian vakir wal khat hi anron ram ta wak mai chumilam kan han hoi chuan lal thlan kan ti mai lian deuh bik tak le sangfal bik na la chuan mi pa ain cheina po manai deuh to tak hingoi reng hin lo thu ni chu kan lam hoi chuan milo en reng maya a mela chuan han lo om tur le han phu juk na tur lam engma om lo nangin voi khatma kan la mu ngai lo le kan khuwa om ve ti po kan hriat lo kan han mu chu rel ru chu nuam san lo wa he pa kan mu lai hian mong tlan sawa la chu anon tam zual le le nga la ma se sabalam chun kan rel ru chu ala lem lo khop mai chu pa chu orei fe om nuwa chuan kan chhaklang lama chuan muang changa chhawina kal liam ta ni kan khopa kan khuwa chuan aram wachal ve bera kan ngai puzola thil soi kan oi sak ngai lem lo chu
ril ruwa chuan a rawn langa ho mai tur nge nianga lom zui zel tur chu kan han soi du na moya chuan fia ve shim shim ka duwe ati tlata wangin om zui chu kan tum ta ni zana lo nia thim nima tangin thelei chu anon tam ngal vi o mai zobuang kan han tiang te po kha anon kal ve le zau thina amai ro chu kan silai kha a that lo em awangin kan ka buai du lawani ka turan tamboka kan ka thlak sa zonna hun po kan nei manglowa kan silai kan ka mol mol lai chuan leikap sen lian thaim em mai heron kal ta hlol mai le kalo kap chat bok ka ka fu viawan yang chu atlanul maya alian thaboka atlak na chu ka enzuya leilam ka han hoi thla chu mi hring chu ni in ka hria bokwa khian kalin kan ka thlak sa chu alo la khom mi mai ni chu kalai chuan kan chuna light enga ka chun lai chuan sa ang mai chuan achengam lo chu ading tareng maya han chuk chi ni hek lo le light chuan ka chun reng ani rengut maya kalai chu sutin rang takin leilam chu ka pan thuaya ka thak sa ka mo chun chu ka char zela reilawa kha thil ka chun na mun kha ka thleng thuaya ahniak kanen chu eng hniak nge kala hringai lo mihring hniak phei chu ani lo chiang hlea lauru deuh tak chung chuan kan chuya kan pia hnim kara mitlekar chu ka hmuta thut mai le rang takin ka tlan le ta moya chu ka au thuai bok moya lam ka han hoi chu leya ka hmu ang chi akha moya hnung lam mong kunga chu na lo om moya chu ka han au thin a hre thei lo nge aron ngai sak mi alowani chu thelei ho la chuan an hlau nge anom to hau lowa moya la chuan chu thil chu anung chon tlat bok sia ka ti ngai na hlo chuan ka silai chuan tinin ka han kap ta pop mai ni a fu chiang boka niang aron dum thlom top maya le thlen rual chuan chak tak na tlan cheta ngalani moya chu ka han awlea ani po choron hoi thuaya rang takin ka ko thla engma po soipui san talo chuan kholama chuan ka ho pui ta ni kongjat ve vel kan thlen chuan moya chun silai chu a thei ngil thu a soi kalma umaya mang chu awa han ang takem ka du dan tak chuan lak to lawa jing khowa lama lak mai chu ka du to amai ro chu patling in hliam pakhat po tuar si lawa mani silai hantlan san ngot chu fuin ka hre si lawa man mo tak si phulu tuk lo chuan mong lam chu kan pan le ta moya chuan a silai kalsan na lai taka hrebik lo nen in thenin kan hanjong kuala reilawa mong thlang lama chuan ka zuk muta moya ka moe ho thuayang ka hantia moya la chu mong kung bula chu na ding ngoi reng mai ka han au na po chu a hrelawani nge yang moya lama chuan ka tlan chowa a in na lam kan en phei chuan mi hring ni nge si bokhu pakal le mitlang kom reng reng nei lo amit la chu alianin a pong mangi o hanti tur lam ma hi nia kan mu hun le kan mu danin zirmiau hek lo le ka hlau tak kher maya moya la chu ai kai nge a che chang reng reng lowa moya chu ka ponola ka kalpui ta ni moya palian fashion lo le sa cheve tak chu arit ka ti kher maya thui po ka kalpui ma chuan arit lutuk chu ka ngai chu tha thei ngang lowa ka ngat ta tok maya harte kalte ang ti pa alam kan hoi chu moya ozong alo ni lo khilai muna ka mu bang nge mai kha lo ni min lo la mel reng zuya chuti lai chuan moya o nge mai chuan kan thlang konga tang chon ran awa rang takin katlan ngal katlan char char nuwa chuan kan let le na mun kha ka thleng thuaya moya chu alo om reng mai leya chon lo muin a khuwa chu alo sikna sa kher maya a kai nge a taksa chu a khong hle mai bok ambul vel leya la chuan mong nuai ka mu hniak nge mai kha alo om nuk mai bok ka chho khan moya hian milo zui let le mi alowa heta hian alo omani nge yang kami puak te kha ka ngai tua le ta lau ber mai han puak chu anuam lo du kher mai le moya la chu a har mai thei si lo ril ru boy taka ka om lai chuan kholam atang chuan thong kan hreta reilawa moya u naw te pali lai mai anron langa ka thla chu awa han muang song song take moya chu zon hongin kholam kan pan pui ta ni
anu dewa moin min hril le dan chuan mong kan chan lai khan ka thutna tanga ka mazon taka hian mihring ni chi bokwa ka kal si hi aron wak pheya akele kut chu uchang ke ang hian a phar hloi maya aban that mel khop mai ka muthut chu ka hlawwa nge niang ka kut le ke chu khong vek maya ka kha po achi ngal vek mai miron autte kha ka hrenge ya amai ro chu ka chang theilo che ni kan pahnia kan ho ka silai thengin lam tura kan le ka silai thengin lam tura le tangi ti lai khan kha thil bok kha ka mulea ka che theilawa kha thil khan min kal hualin reilawa ngil dupin kamin le chuan khuwa hian kalo om to ti zong chu a hriatani keipo khochunga kanom to hnuwa ka thil tonte kan ngai to let hnuwa chuan ka thla chomwang hlei theilawa kan thil ton an hrian wange moni heta tang hian khomun hlui thlan mual hi kan khomi hian kan tlo po ngai ta vak lawani